chỉ bay ule Rosie's kitchen à kalau lo mà chịu với chú Artui le alu kan Siamdan nè Artui pum thum alu pum ni Hmarcha Hring Sen hene hang kan kang don nè amma sa in alu hi hian no phot kan not phot anga thì hian kan not phot don ni alu hi alu po he kan ti zo to a tuya hi chia turania kan chia de wang anga alu chia khati hian kan silfaya chan he kan hi kan pai do ni ti hianin kan da ti thor do ni rai vak lo kha chuanin kan alu chia kha tui sawa hianin second som pa avel kan chum do ni ti hian min malu to ka alu khasin te kan no ani wang khanin kan alu chum kha hi ti hianin kan suan chhuak to a chuan hi Artui kan tel do ni hian Artui hi kan chok phatanga si al tok mani du tok ka al kha kan telanga chuan alu hi ti hian kan thak ngal do ni ta hian hei kan chop polanga ti hianin akan thei ta alu kha kan kang to do ni alu le Artui kha tel tamlu to ka ngai lo Artui kan nan tianga hi chuanin alu khati hianin kan da rwal ve dewanga mi hi kan sim don ani achan chu ti hianin lo in or ve che deuh chep to khanin kan Artui kan po hi lo min to hi kan kat tanga kan kang thale don ani kan zaianga size zaidan kha chu mani du ang tiat khanin na zai thei ai hi sei zong deuh te po in tui kha kan kang thale don ani ta hian tel tlem te in ta hianin tel kha muya Hmarcha Hring Sen ta hianin chi tlem kan telanga Hmarcha zuk ti al turin chuan Artui kan thlak to don ti hianin second som thum borvel kan kang venga ti hian hei kan Artui alu le Artui kan chu suan thei to a kan suan to don ani kan la chhuak to don ani Artui box ya kan chung te hi rei lo lu to ka siam Awlsam ne si tui box si khatiang chi khania kan thil siam hi thain ti zong te nei chuan min lo comment venga min lo like saka min lo subscribe sak turin kan so ma chu min kan phot chak to don ni kan Artui kan po Hmarcha te hi du dan khan tel the du nem deuh chuan du thak deuh chuan tel nem khan ni me a mi hi kan Artui kan chu thain ti zong te nei chuan in lo siam ve chin don ania Chawhmeh